Korin thawnkhat bung 15 chang kua atangin ka chhiar anga chang 11 zo ni rawh se. Korin thawnkhat bung 15 chang kua atangin Kei zawng tirhkoh zinga te ber Pathian Kohhran ho ka tih duh ta tawh avanga tirhkoh vuah tlak loh ka ni si a. Nimahsela Pathian khawngaihna avangin ka nih nih ka ni ta. Tin, a khawngaihna mi pek chu a thlawnin a awm lo va. Chuti a hnekin anmahni zawng zawng aiin ka thawhrim zawk kha. Nimahsela keimahin ka thawk lo va, Pathian khawngaihna ka hnena awm khan a thawk zawk a ni. Eng pawh ni sela, kei pawhin anni pawhin khati khan kan hril thin a, khati khan nangnin in ring bawk a. Lalpana thu kan chhiar te, a tharin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Zan ina ka rilrua lan dan tak chu Pathian khawngaihna hlir, chhandamna leh ringtu nunah pawh a lo nih vek dan te i amah vek rinchhan chungin sawi kan tum ang a. Tichuan, chang inngahna bik tak nei lovin chang tinreng ami kha word by word in kan zir ang a. A bikin Korinth thawnkhat bung 15 chang thum atanga chang 11 zo khan zir kan tum ang a. Tichuan, a tur dana zirin ziak dang ami te pawh i lak chhuah zeuh zeuh kan tum dawn nia. Tirhkoh Paula hoa Setefana lunga an den hlum ni khan Paula hi a phusa em em a. A vawm hlumtute silfen pawh a ke kiangah an dah khawm a ni. Paula hian pakhat mah phur lohna leh tui lohna a nei lo va Setefana thih ni khan. Amaherawh chu chik chen chet chet chuan Paul hi a suahsual vang hrim hrim a khatia tui viau leh phur viau a lo ni lo. Hmuh a lo nei a, tui zawng a lo nei a, zui mek a lo nei a. Amaherawh chu a hmuh leh a tui mekna dan kha Sinai tang dan sawm hnuaiah a ni a. Dan sawm ngaina em em mi, dan sawm ngaisang em em a ni. Farisai te zinga Farisai, dan lam thuah chuan ka chipuite pawh ka khum a ni, a ti chat chat ngam a. A induh khawp mai. Chutih lai chuan Setafana'n tuna Pathian khawngaihna chanchin hi a rawn puang ta si a. Paula ngaihdan chuan Setafana thupuan reh reh kha kal fuhin a ngai thei lo. Amah tihchhanah a vek a ngai tihna a ni. Tlemin kan let lawk ang a. Sinai tlanga Lalpa Pathianin dan 10 a pek lai khan Isua Krista hi pek a la tum lo ni loin pek a tum daih tawh. Engatinge Isua Krista chu pek tum tho sia an nunpui theih thlawt loh tur dan 10 chu a han pek hmasat phawt le tih te ngaihtuah tlak ka tia kei chu. Ka induhsak khawp mai. Engah nge Pathian hian Sinai tlangah a mite a hruai hmasak phawt? Kalvari tlangah inpuang mai se la a awlsam then lo maw? Tih hi kan ngaihtuah ngai a maw? Amaherawh chu kan chip chen atan ka duh em em chu Sinai tlanga dan 10 hmanga Lalpa a inpuan hi rin aiin a lo pawimawh tlat. Tehkhin nana ka sawi thin a, helai khuaah hian, helai vengah hian Doctor thiam tak a lo kal dawn. Chu doctor chu pum lam thiam, lu lam thiam, mit lam thiam a ni e tih lehkha hi rawn puang ta se, ro thleng ta se. Mi hrisel tan reh reh kha lehkha kha hlutna a nei lo. Pum lam tha lo tan, lu lam na thin tan, mit lam chak lo tan a lo thlen a nghahhlelh awm ngawt ang. Hei. Sinai tlang dan 10 hi ka miten an dampui zo dawn lo tih hi Lalpa Pathian hian keini ai saw hre chiang daih ang. Amaherawh chu enga ti nge zawm rawh i nung ang, ti la i nung ang a tih kher kher kan tih chuan tih kan tum loh chuan tuman kan chak lo zia kan hre dawn lo tlat. Hetia kan awm mai mai ai hian thil tih tum kan neih hian kan tlaw zia chiang. Kan thut mai mai tlat chuan e kan tlaw zia chiang miah lo a nia. Tih tur han nei chiah ila, min thil min han phut chiah sela, kan va thlauh teh a, kan va chhuih bua a, kan va ti tha lo teh a, kan va ti chhe vek thin a. Tirh kan nih hma khan kan lo tlaw daih tawh. Amah chu tirh kan nih a tangkai em na chu kan tlaw zia tichiangtu atan a tangkai. Sinai tlangah hian Lalpa Pathian a mite kohkhawm lai khan a mite chhiat zia hrechiangtu Pathian a lo ni. Rawh leh suin Sinai tlang a inpuang a, rawh leh suah a inpuanna zawng zawng kha thlarau lam thil vek a ni. A tawngkam deuh tak kan la law lawng a, dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a, kei erawh chu tisa lama mi sual bawi hlauh tawh ka ni. Dan chu thlarau lam thil a ni, Pathian ka atanga lo chhuak a ni. Mahse a zawmtu tur leh a lo hlen chhuak tur leh a lo tidiktu tur hi tisa lama mi sual bawi hlauh tawh kan ni tlat. Awt suh tih hian min ti awt ta a ni lo a, aw hmang ka nih zel ti lang fiah. Chun Sinai tlanga Paul-an a tui em em dan sawm kal hmang kan rawn sawi lawk a ni. Tehkhin an zo nu deuh takin han sawi leh ila, Mizo nu chuan tapa eirawng a bawl a, a buai hle a, belmang a kai nuan mai a, a mar chu tapa belmang kai mah se, eirawng bawlna ah darthlalang kan dah kher lem si lo a. Zahna chang kher loin a tei a tei a, amaherawh chu ni a lo tlang sang a, dar sawm lai a inherh chhuah hnuah pindan ah va lut a, darthlalang hmah va din khan tapa result kha darthlalang khan a hmu ta tlat mai a. Pindana darthlalang kha amah ti dum tu a ni lo, tapa a dum zia lo tian lo ti chiang tu, lo hriat tir tu, lo ti lang tu a ni. Kan bawhchhiatna hi Sinai tlang a ni lo, Eden huanah daih a ni. Mahse, Eden huana bawhchhiatna chhiat zia hi chiang hman loh Lalpan rawn chhuak tlat mai a. Chu chu a bawhchhiata te chhiat zia leh bawhchhetu nun a fan hneh zia hi hre loin mihring a ngam pazek thei tlat. Chhandam ngai a nih pawh hre lo thei bawk. Mahse, Lalpa zawkin Sinai tlangah min rawn ko khawm a. Darthlalang hma ka din veleh ka hmai a dum ta ni loin ka hmai dum zia a lang chiang ta. Khati mai a vak vak tur ka lo ni lo tih min hrilh ta a. Zahna chang min hriat khaw tlai tir ang hian Sinai tlang dan sawm hian awt rawh min ti lo, awt suh min ti a. Mahse, aw a reh ni loin aw hmang ka nih zia ti lang tawk chiah. Ru suh a ti a, ruk a ti reh a ni lo, ruk hmang ka nih zia ti lang tawk chiah. Mahse, Sinai tlanga aw hmang leh ruk hmang kan va ni ta ni lo, Eden huan a bawhchhiatna rah vek a lo ni zawk e. Kan hriat ka duh mang e aw, heng te te hi. Uire chuan ti tim hria e, kei erawh chuan ngaihchak a hmeichhia melh chuan uire ni ka ti. Tualthat suh an ti tim hria e, a unau a huat chuan tualthat a ni ka ti. Han tar ngaihna hi awm lo hrim hrim a, ah ka sawi deuh hlek lo lawng e. Awt suh tih hian ka ngaihtuahna lam a do dal a, ru suh tih hian ka thil tihsual a do dal a ni. Pathian chuan kan thil tihsual chauh do loin kan ngaihtuahna leh kan zia pawh a do tihna a nih chu. Sakhaw dangah hetiang awm si se lem lo. A taka ka ruk loh chuan a tawk lutuk sakhaw dangah chuan. Kristianah chuan a takin ru lo mah la awna thinlung kha ru tlukin Lalpan treatment min siam tlat. A chet thei tak lo. Tualthat suh an ti tih in hria e, a unau chunga thin a ur chuan tualthat a ni. Milem be suh, duham chu milem biakna. A lo tal theih loh reng reng a. Mahse chung zawng zawng chu Sinai tlanga kan ro chan a ni lo a, Eden huan bawhchhiatna avanga kan ro chan a ni. Siam kan nih phung rengah khan ngaihbel hmang te, aw hmang te, ruk hmang te ni ila, suh rawn ti ve se Pathian hi amah leh amah in do tihna a nen. Siam kan nih reng kan mizia ni lo tlukna in a min pek tel, a ken tel a ni. Pawi tak a ni. Tunlai hian ka sawi chawk a, Eden huanah kan tlu tih hi engah khawvel hian a do kan awm pawh ka hre lo. Mahse Eden huana tlukna nat zia kan sawi apiangin kan sawi dan inchen loah kan buai tlat zel. A taka tihsual chin buaipui kan la awm a, amah chu a tak kan tihsual chauh i buaipui chuan Kristian i hrechiang lo tihna a ni. Aw hi thil tih a ni lo ngaihtuahna lam a ni. Ngaihmel hi thil tih a ni lo ngaihtuahna lam a ni. Thinur hi thil tih a ni lo a, thinlung lam che vel a ni. Duham hi thil tih a ni lo a, ngaihtuahna che vel a ni. I che thei lo tih hriam che. Chu Sinai tlang chu chhuakah chuan pawl he tui em em a, a ziak ang thlap thlap a tih dik tum pawl a ni. Amah hi lehkha thiam a ni a, tawng dang dang a thusawi thei mi a ni a. Rom mi nihna pawh nei ran mai, Benjamin chi daih a ni he pa hi. Mi tenau lo tak chhungkua sei lian an ni. Chutichuan Isua Krista ringtute hi inchhungah luh chilh a, a man a lung inah khung hmak hmak a, chutianga tih theihna chu puithiam lalte hnenah lehkha a la thin a ni. Ka ngaihtuah thin a, aw Paula hi a zir chiang deuh ten lam tang lo atan chuan tha lo deuh mai a ni an ti hi a dik khawp ang ka ring. A tih tawh chu ti deuh mai chi a lo ni awm e. Mi ina awm mai mai Isua Krista ringtu an nih phawt chuan mana ka haia lung ina khum hmak hmak peih pawl a ni. Chutih laia Setefan-a'n Kalvari tlang khawngaihna dan an puang mai kha a tan chuan a na em em a, an en vang vang khan thi tlak a ngai tlat. Mahse, lehlama kan ngaihtuah chuan Setafana hian a thupuan hi tihpui tlak a ngai ve thung. Chuvang dem awm lo ve ve tak an ni. Paula'n thi tlak a ngaih Setafana khan a thupen leh a thupuan mek kha thihpui thamah a ngai a, thihpui tlak a ngai ve thung a. Pathian thu tak chanchin tha khawngaihna hi sawta Pathian pawh ngaihsak mang lo chu dawr a mi sawn a do lem lo. Neih lo nei ve, hmuh lo nei ve, hriat ka lo nei ve ti ṭet tuat hian an do ziah a ni. Engmah ngaihsak mang lo tan do theih pawh ni lo hian hi. Paula hian hmuh nei lo se Setefane a do vak ka ring lo. A thil hmuh hian Setefana thupuan hi a do tir a ni. A inang lo em alawm. Sinai tlang chu ralh leh suin a khat a, Kalvari tlang chu ti ta in a bul tan ta a. Thuthlung thar Pathian thu hi a kin ta in kawng an hawng a nia. A kin ta hi awm lo sela thuthlung a thar miah lo tihna a ni. A ri pawp pawp mai a, chutih lai chuan a vawmtuten Paula ke kiangah khan an thawmhnaw an dah vel a, an dah khawm a. Diriam takin Paul an en liam a, amah erawh chu Setefana hi van lam a dak tlat a, van inhawng ka hmu, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu a ni. A vawmtute lam en chu a na lutuk tlat tih let ve chak awm mai zel. Amah erawh chu ka hahdamna em em leh ka chhuan ruk chu Pa ding lama Isua Krista thu tih hi Bible in ziak teuh mahse, Tuartute tawpna niah chuan Isua'n thuin a lo thlir thei lo. A ding tlat tih kei ka ti mai thin a, ka pianzia reng hi nawi deuh. Ka naupan lai pawh mi thil haw a tih tlak miah loh vuak ka duh zawk thin kei chu. Ka zak tlat mai mi thil haw te hi. Mi hmel eng pawh na lutuk a en lem lo chi ka nia. Mahse Pathian khawngaihna chanchin tha thu takah hetia ka mit a men takah chuan He thil hi min amai an lo do lo tih hi ka chiang tawlh tawlh a. Chuta ka hriat tel tak zel chu he Pathian thu avanga eng eng emaw ka bengthiat a lo rik ni hian Setefan-a'n van lam a en san a, a vawmtute lam hi hmuh tur an awm lo ni lo, a en lo a ni tlat. Pathian ropui rawh se. Tuartu tawp lai hian e, tuartute hian en lam tur hriat a ngai ve nia. Pakhat leh ah chuan kan tih loh tur kan tih avang te, kan tel lohna tura kan tel avang te a kan tawrh hian Isua a ti tho lem lo a nia. A thu avang chauh a tawrhna hi chu Isua'n thuin min thlir phal lo. Hei hi chiang tur a ni. Chu chuan ka hla ti muang thin. Ka hla ti muang tak tak ngei chu. Aaa nun kan neih tawh hnu pawh hian kan tel lohna turah kan tel palh thei. Kan tih loh tur kan ti palh thei. Chung avanga kan tawrhna hi chuan Isua a ti tho lem lo thei tlat. A thu avang chauha harsatna kan tawrh hi chuan Isua'n ama harsatna turah min huisak tlat tih a chiang. Van inhawng ka hmu a, Pathian ding lama Isua Krista ding pawh ka hmu a ni. Pathian ropui rawh se. Chutah chuan Setefana chu a ri pawp pawp a, an vawm hlum ta der a. Tichuan an phum a, an hotu pa ber i ti mai ang, Saula chu, Paula chu Damaska khua a pan ta a. Paula hming hmasa hi Saula a ni a, Israel lal hmasa ber Benjamin chi hnam in duh ve tak a ni. Saula hming chawi sak a ni. Michina ka sawi ang khan Rom mi nihna pawn lo nei rang a, kan chin tha avanga an man an vuak hlep dawn tum khan Rom in in vaw thei a mi? a ti a, a phelh tu tur pawh a inhmu mang ta lo a ni. Chutiang a tawng dang dang a thusawi thei mi inchhung lam aia sei lian ni lo tlat mai nia mai. Amaherawh chu Damaska khawdai a thlen chiah khan engin a rawn chhun a, a tlu tawp mai a. Chuta ropui ka ti em chu, Sawla, Sawla, engah nge nangin kei mi tih duh dah? an ti a. Nichina ka sawi kha, Pa ding lamah Isua Krista ding pawh ka hmu a tih taka kha. Paula hian Setefana ka ti duh dah, Isua Krista ringtute ka ti duh dah a ti lai khan Isua chuan amah ti duh dah tu a pawm tlat nia. Chuvang kei chu ka thla muang khawp asin. Kan tal duh dah vang kan tawng hi chuan Isua Krista a ti tho lem lo mai thei. Chanchin tha vang ngata kan tawrhna hi chu Isua'n ama tawrhna a hui phal tlat hi ka thlamuan ve thin na. Pathian ropui rawh se. Pathian thu a ni. Engah nge hian kei mi tih duh dah a tih veleh khan Paula'n tunge nih Lalpa ka hre lo che. I tih duh dah Isua ka ni. Kan sawi hlawl hlawl mai nge. A Isua tak mumal hrechiang si lo khan Pathian rawngbawlna a atin a a ve a ni. Tunah pawh kan ti mai a, a rawngbâwl at a a si, an bawlsak Pathian nena a inkar chiang miah lo in awm teuh ang tih ka ring tlat. Kan pawl sawi chhiat a thih ngam. Mahni hian Isua hming tih chhiat pawh pawisa lem lo hi kan tam a nia. Kan pawl an sawisel a insual ngam mai. Mahni nunna Isua tih hmingchhiat pawh zak chuang miah lo ringtui kan awm tlat a ni. I tih duh dah Isua ka ni a ti a. Chutah chuan Paula a mit a thim tlat mai a. Inah an kai lut a, tawngtai tu nula chuang kum khatin a tawngtai a. A mit a ta phu hlip a tla a. Ka duh em em chu Paula i thil tih thin kha chu ti tawh suh ti tua nei miah lo. I kawng ngai kha chu zawh tawh suh aw ti tua nei lo. A chan khawngaihna khan a zawh thin kawng a tih tawp sak a, a thih thlengin kawng thar a zawh ve thung a ni. Pathian ropui rawh se, Miin Pathian khawngaihna dik tak hi hriat chian ngat chuan sim rawh tih ngai lo sim a nei ngei ngei a ni. Ka tih thin ka tia reng tawh lo, ka tih ngai lo ka tia thur tawh zawk tih hla hi ka sit ni lovin Ka tih tawh loh chhan chu Krista nih a ngai. Tih tur thar ka tih lehna pawh Krista nih a ngai. Kan sawi deuh teh a ril deuh nak na a, a pawimawh em mai. Kan tih tawh loh thin, kan tih thin kan tih tawh loh hi chu Krista pian tharna dik tak eng ah a keng tel a. La pawi deuh nia ka hriat thin chu, tih tur dang Lalpa hmanga Lalpa hminga ke kan pen chinah hian Pathian tana mahni chakna sawmkhawma ke pen chiam chi kan la awm tlat. Pathian lam thil hi i chakna sawmkhawm a pen pui che a ni lo. Pathian hna chu Pathian atanga thawh chi a ni tlat. Pathian ropui rawh se. Thuthlung thar lehkha tawn hi en chak chak rawh. Pian thar takah chuan kan tih thin tih tawp sakin kan awm a. Tih ngai loh tihna ah Lalpan min hruai na a. Chu hna thar leh thil tih thar leh rawngbawlna thar kawng kan zawh lak hian Kan pianpui chakna bawk sawmkhawm chi kan awm a nia. Mahse, chu chu hnim hling, hnim te, buhpawl te, thing te a insak ang a ni a, a la kang ral vek dawn pawl an min ti tlat a ni. A pawi khawp mai em te te hi. Kang ral mai tur hian in la sak teuh thei. Chu taka duh tak em chu Paula chu a dam chhung atana Isua Krista rawng a bawr ta a. Amaherawh chu chutah chuan tun hma a thil tih te a mitthla ah khan a cham reng a ni. Korinth thawn khat bung 15 chang thu atang khan chhiar ta. A hmasa berin ka hmuh ve bawk chu ka hrilh chhawn cheu kha. Khatia Isua Krista chu kan sual te avanga a thih a, an phum a. Ni thum nia kaihthawm te kha. Heti pawh sawi leh deuh na thang chu, Isua Krista chu kan sualte avanga a thih a, an phum a. Isua Krista thihna chu kan Adama chanchin thihna Lalpan a hmang a. Hei pawh sawi sawi chip chiang deuh tha ka ti. Mihring hlui thihna kal tlang lo ah tho leh Isua tuipui chiam kan awm hi a pawi lai tak a ni. Pathian thu hian pawimawh a awm a, pawimawh hmasa a awm. Upa tawng takin a cheh pakai deuh awm a nia. Tho leh Isua hi a hlu lo ni loin a thihna a thi ve lo te tan Isua hi an nunah an puang lem lo a nia. Kan thih tawhna pawh chu vawikhat atan ni lo, chatuan atan vawikhatah ka thi a ni zawk. Nun thar kan neih tawh hnua thih tawh loh kan han ching te chu a rapthlak em. A sakal, a chehpakai a awm Pathian thu hi. Thil hlui te chu a lo thar leh ta ti lo, ka siam tha ta ti lo, a ral ta. Ngai te engkim a lo thar ta a ti chauh a ni. Thil hlui ral lohna zawnah a thar Lalpan a hlan lo e. Thil hlui Krista thihna hmanga a ralna zawnah, min phum ralna zawnah chauh ngai te engkim a lo thar ta. Pathian fakin awm rawh se. Chutia ni loh chuan e, i thar i thar mai ang. Tlangval pakhat camping a hawng a, ka pa ka van lawm em ve tum tum kan camping haw chu a ti a, pan a va lawm awm tei vet ve. Mami in dawr veng tha lo hei, i u a pian thar leh hi a ti a ti. Rin aiin a pawimawh ang. Chu chuna Pathian thusawi pawi ka phuah har deuh thin ka tih chu. Cross kal pel zawng hian Pathian thu a sawi thei. Pehhel zawngin a sawi thei, a hlim zek thei bawk. A ngaihnawm fu thei bawk. Mahse Pathian chuan cross pehhel turin tumah a thlang ngai lo. Hei chu thih ve a ngai lo, hei chu khen ve a ngai lo tih Lalpan hmu a nei lo asin. Mi zawng zawng tum chhuah kal reng reng chu Adama thlah tawh pawt chu Cross ah kan chanchin a chhui tawh vek. Pathian fanu ram rawh se. Hei Pathian thu a ni. Engvang nge ruah fihlim mah la aw ta i fihlim rei nen. Rehah fihlim mah la melah i fihlim lo a nia. Thatah fihlim mah la urah i fihlim miah lo. Milem biakah fihlim mah la duham ah i fihlim thei lo. Chawlhni ser rawh hmang dik mah la chawl lo thinlung i nei tlat. Chuvah i thil tihsual tawh te silfai a ngai a, Krita tisenin a silfai a. Tisualtu mi zen that lai reng lo vang Kraws ah a khen bet che. Isua Krita chu kan sual te avanga a thih a, an phum a, ka van duh e aw, a thihna chu kan thihna, a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuiin an mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna thar kan awm theihna. Dan sawi pe lo mahse Isua min pe dawn tho ti chu chiang ang. Mahse engah nge Isua min pek hma khan dan sawm a pek phawt? Kalvari tlang min hruai thlen hma khan engah nge Sinai tlang min thlenpui phawt kan tih chuan Kalvari tlang mamawh ka nih zia ka hriat theih nan Sinai tlang a pawimawh tlat. Khawngaih ngai ka nih zia ka hriat theih nan dan a tangkai tlat. Dan hi khawngaih nan ni lo, khawngaih deuh mai a min pek a ni e. Dan hi engtikah mah khawngaih tu fa man kan ti ngai lo. Mahse min khawngaihtu thinlung atanga min pek a ni. Ka chanchin hian meidil a hawi tlat tih Lalpan a hre chiang a, kei ka thlaphang thiam si lo a ni. Ka chanchin hian meidil bak hawi a nei lo tih ka hriat theih nan Sinai tang a lo tangkai a. Chuvangin Pualan dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a. Pathian fakin awm nawn leh rawh se. Tangkai tlat a ni. Chu kal ngaihna min ti mamawhtu tur tlarah chuan Paul a thang rei em em a ni. A hun lo apiang ang i ti phah a. A hun lo apiang a ni lo, a hun lo apiang ang a ti a ni. A hun lo apiang chu inti se a lei taksa pian ni tlai a ti a. A hun lo apiang ang a ti avang khan a lei taksa pian ni kha tlai a ti lo. A thlarau pian a tlai lutuk a ni. Aw, Sinai tlang khan ka thang rei lutuk mah mah a ni. Ka ti ve thei tih tlang khan ka tui rei lutuk a ni a tih nan. Ti ve thei a ta a tan chuan kan tih te lo khawngaihna hi e lung a vawm lawlh mai awl deuh mai tur. Tunah pawn ka ti mai, lung tak tak hian ka invawm chiah lo na a, biakinn pakhat a thu pawh hi kan invawm deuh lo maw? Kan invawmna hmanrua hi dang mai mai. Hmanah chuan lung tum tak takin an deng ruih ruih a, tunah chuan thu engemaw te tein ka invawm fak fak mai. En rawh, chuvangin ka ti deuh thin a, Thanglanga min ti tun a va nih pawn min ti leh min ti mai ula, khawngaihna chanchin tha dik taka harh ho hi ka lainat ruk thin a. A chhan chu harhna dang a ang lo, dotu an nei rang lutuk. A dotu pawh chu sakhaw dang in tha pui pui a ni deuh zel. Paula hian hmuh nei lo se chu Setefane a pawng lo ngawt lo ang, a mimal huatin a huatna tur pawh awm lo. Aaron thupuan kha ama lo ken thu nen a inkarh tlat a, nungtuin a hmu lo ti chauh zawk. A hmasa berin ka hmuh ve bawk chu ka hrilh chawn chauh kha. Khatia Isua Krista chu kan sual te avanga a thih a, an phum a. Ni thum nia kaihthawm te kha. Chu pawh chu kan sawi tawk tawk mai nge. Isua tho leh nuni thuthlung thar leh khat chuan a vawi duai lo a ziak a, ama thawh a thawh leh thu hi a ziak ka hmu miah lo kei chuan. Kaihthawh kaihthawh vek a ni. Hem hem mai a. A kaihthawh awm a kaithotu awm a nih chuan lo chiang ve mai rawh. Mahni leh mahni inkaitho kan awm ngai lo chu nia. A kaihthawh hi awm a, a kaithotu awm a ni. Pa ropuina in Krista mi thizing ata a kaihthawh ang khan a ti chat chat a ni. Chu a kaihthawh tak zawka chu Pawl lehkha thawn kan zir kan zir chuan khatah pa ding lamah thu tawh mah se mi tam tak hnenah thlarauin a inlar ta a. Kifa hnenah a inlar a, Peter hming hmasa a ni. Unau zangai tam hnenah a inlar leh a, zirtir 12 hnenah a inlar leh a. Chung mi zinga mi tam zawk chu tun thleng an la dam cheu a, thenkhat erawh chuan muhil ta. Isua Krista chu kan sualte avangin a thi a, a nun hmutu leh a tho leh nun hmutute chu an muhil ve thung a nih chu. I thliar hrang thiam tawp. Chu chu nia Paula theology hi ka ngaihsan em em na, ka ngainat em em na. Tawngkam thlem te hian thlarau lam thuruk a thuk phum hman zel hi Pathian avang khian a sial mang e han ti lo thei pawh a ni lo. Isua Krista chu kan sualte avangin a thi a, muthilh pui a reh thei kan ni lo, kan sual hi thih chilh ngai khawpin a ril. A hnenah an tuah a ni lo, phum ven kan awm. Thi turin min phum lo, thi tawh te min phum a ni. Chu chu ni, ngawi leh kan sawi dawn tuk ange, a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum ven kan awm tih hi far khat mah tui awm lohna phum a ni. Far khat mah tui a tel lo hetah hian. Thi ta te chanchin chu phum in a zui a, an thihna kan chian chuan kan laina kan ui em em pawh phum kan phal thin. I phum ve leh i mit kha del lo mahse i phum chu hmuh tumna i nei tawh lo a nia tih Pathian thu a ni. Kan lo thih chian zia, kan lo sual ril zia hi a chiang tlat. Pa ropuina mi thizing ata Krista a kaihthawh ang khan ni thum tia kaihthawh awm te kha Kifa hnenah a inlar a, zirtir 12 hnenah a inlar leh a, unau zanga ai tam hnenah a inlar leh a, chung zinga thenkhat chu la dam cheu a, thenkhat erawh chu muhil ta. A mawi mang e aw! Adama a kan chanchin chu thi leh phumin a chhui tawp a, tho leh Isua nun neitute chanchin chu muhil leh tuhin a chhui tawp tlat. A inang lo nasa lutuk e. Mi muhil hi kan phu ngai lo, kan kai tho thin. Kan tuh kan tih reng chu chhilh mah ila e, to leh tur em in nia kan lo tuh daih. Lung tum te tumah an tuh ngai lo. To leh thei nung kan tuh a ni. A ril ka ti mang e aw hei hi. Bible kha en rawh Paul an a thliar kher kher. Tawih thei a tuh in a awm a, tawih thei lo a kaihthawh in a awm. Thian tha ten an phum an tih lai khan khi lam khian an tuh min ti a nih chu. Thian tha ten a thi an tih lai khan khi lam chuan a muhil ta. Pathian ropui rawh se. Taksa tak pawn thihna i mitin a tem sak asin. A tem sak ta. Thihna mah Isua Krista kha a tlawm chiang. A ruh pawh tih tih a ngai lo khawp a, thi chiangin Isua thihna mah a tlawm zo a. Pa ropuina mithi zinga ta kaihthawh Krista erawh chuan thihna hi a ke hnuai a dah tlat mai a. Chu a ke hnuai dahtu nun tak chu Lalpan kan nunah a puang nia. Aw thihna ah khawi tur chu, aw thla an khawi an ei hnehna chu titu pawh a thi chiang mai. Mahse, thi chungin thihna a lo ngam daih tawh. Thih lo hi thihna ngamna a ni ber lo. Thi chungin thihna an ngam thin. Kal hmasa mi thianghlim khan Pathian thu. A tawp berah chuan a hun lo a piang ang keimah hnenah pawhin lar a. A tawp berah chuan a hun lo a piang tir piang ang keimah hnenah pawhin lar a. Ka hming satu hi an khua vaipui kan hmang a. Hun awl ka neih lai ka te ka chuh vat a, thlasik lai nia nilum a lo ai a, kan titi kan ti tia, ka ni kum zah nge nih tawh ka ti a, a sawi thiam der lo mai a, an ni ho kum kha chiang thei lo. Vai min pum lai tak a piang ka nia tia, a chhuipui hi har khawp engti kum a vai min pum. Vawin kum lai tak a piang ka pate savawm kah kum tia a har khawp mai a, engtik va pum nge chu chu a pate savawm kah kum pawh chu ama lo tan a fiah vel tawh tlat che ni a kut tang ka thliak a thliak a kum chu zat a ti ve thei tho. Enteh, Paul-a'n a sawi tak hi chu. A tawp berah chuan a hun lo apiang ang keimah nen a pawi lar a. Kei zawng Pathian Kohhran lo ka lo tih duh tah tawh avangin tirhkoh vuah tlak lo ka ni si a. Tirhkoh te zinga te ber. Tirhkoh te zingah chuan te ber a hauh a. Efesia khan mi thianghlim te zingah chuan te ber te ai te zawk a inti leh tlat. Kal hmasa mi thianghlim ho khi e ropui zawngin an lo thlang lian lo. A te zawng lam lo than len. An te telh telh hi lo nia. Mi thianghlim te zawng zawng ai te ber te ai te zawk han tih te chu a tet zia tur hi a sawi ngaihna awm tawh lo. Te ber ai pawh a te chu a vang khawp ang chu. Mahse ka duh em em chu tirhkoh te zingah chuan Tirhkoh zinga chhiar tlak lo ka ni. Pathian Kohhran lo a lo tih duh dah tawh kha Paul a mitthla in a reh mai lo. Setafana a ri pawp pawp te kha a hming an a reh mai lo. Mahse chu chung chung a rawn ka bawl e tih kha a zak ve deuh a ni. I fiah em em. Ama ho vawm hlum an nia. Rep rep mai na khawngaihna hian chhuang lo tur chi pawh ni bik lo e. Kan thianpan Paul a berna khawngaihna chhuan tawh lo chu tu a chhuang le tawp mai a ni. Pathian khawngaihna hi kan engti mah hian a dang pha lo hrim hrim tih ka hriat che. Ka duh em em chu mi thianghlim te zinga te ber te ai te zawk. Kei zawng Pathian kawrna lo ka lo tih duh dah tawh avangin ti ko vawh tlak lo ka ni. Nimahsela Pathian khawngaihna avangin ka nih nih ka ni ta. Khawvela office ropui taka hnathawk te chu an naupan lai atanga lehkha an lo zir ha em alawm. An lo seng so tam em alawm, office lian taka thut chi a ni e kan tih tur an tam lutuk. Mahse kei leh nangina a ta ka ni a rawn ka bawl e kan han ti ve chu e kan lo seng so miah lo vel awm nia. Ngaihdam chawp hi rawng a rawn bawl a min koh mai mai. Ka duh em em chu. A thil tih tawh zawng zawng kha ama lamah a thi thei lo a, a la ngai reng a. Mahse khitah rawngbawltu tu ropui tak a nih tawh si avang khan a zak ve a ni. Ka ti thin a, aw, lung ina a lo khung tawh ho te hmah ten thu a sawi ve ngai dawn nia. Paula ho a, Setafana an ri kha an vawm ri pawp pawp mai te kha. A hretute hnenah Pathian thu an sawi leh dawn a nia. Han zak lo chi pawh ni bik lo e. Nimahsela Pathian khawihna avangin tih kher kher ka duh lutuk. Pathian khawihna avangin ka nih nih ka ni ta. Chutiangin tuna ka nih dan leh ka lo nih hmasak tawh kha inhmeh lo hle mah ila, Pathian khawihna avanga ni ka nih avang hian ka ni tlang zel mai ang e tihna a ni. Khawvel thil chu hah man, thiam man, inpek man a thutthleng luah a ni zel a. Thlarau lam thil chu hmelma kan nih laia khawngaihna chang te kan nih tlat avang khan ka nih nih ka ni ta tih kan au thlarau mi dan a ni tlat. Pathian ropui rawh se. A pa khan au thlarau mi dan vak kan nei lo. Kan au thlarau mi dan ber chu hmelma kan nih lai pawn a khawngaihna min pe a. Ama rawng ka bawl theihna tur pawn tih theih ka nei lo, an amah bawk ka ngai che tih bak hi au thlarau dan kan nei ve lem lo. Engemaw phuahkhawm vut vut a au rawl thup thup hi a chin pawh kan chin miah lo hi. I rawng bawl tur hian Lalpa ka chakna zawng zawng sawm khawm mai la ka hlawhchham a, i mi koh dan leh i mi kohna phuan awm tur pawn mi hlawhchham leh beisei bo ka ni. Nangmah chauh lo chu Lalpa beisei tur ka nei lo. Mi hawisan chuan kei chu mualpho nghal ka ni e tih kan au thlarau mi theih dan ber zawk a ni. Pathian ropui rawh se. Pathian thu a ni em em a, Bible chang tha tha lawr khawm a tih hum hum lam hi i pawl ho khan an lo ti lo tlat mai khang te kha an uar lo a niang. Chumi khua pawl ho an ten an ti thup thup mai tih hi ka hmu der lo mai ke. Petera pawn a tih tir Galatia tih pawh awm thei lo. A rual a thlarau mi thup thup leh tur pawh an lo a, kan mamawh ni te hi awm tlat mai thlarau rah te hi. Kan thianpan thingtlang kan awm laiin kohhran ekin kan lai a, a zim ang tih leh a zau ang tih kha ka inhnial ka inhnial a, pastor kan va zawt a, e a tawk lutuk, a rualin kan nei chuang hleinem, a rual a ek thup thup kan nei chuang lo. Tih thup thup lam hi a ni lem lo aniang. Tak takah chuan kan thianpa in dawh theihna mamawh nia awm a, hetah ngil neihna mamawh tu kan lo awm leh nak tu kha. Hetah dawh theihna ngil neihna, thatna rinawmna mamawh ni te a nang vek hlei nen. Kha taka tih rual thup thup hlei theihna lo khang kha. Kan mamawh dan pawh inang lo, kan mamawhna pawh inchen lo thei. Ka duh em mai, heng te sawi tur hi tam ve sia. Kei zawng Pathian Kohhran ho ka lo tih duh dah tawh avangin tirhkoh a vuah tlak ka ni lo ve. Nimahsela Pathian khawngaihna avang ka nih ni ka ni ta. Chutiangin zak hle mah ila, ka lo thil tih dawh dan nen inrem lo tak tun an chang mah ila, zak ka vanga reh thei ka ni tawh lo, kir leh thei ka ni lo. Ka tih hlawh a ni lo, ka that hlawh a ni lo a, misual ber ka ni lai khan he dinhmunah an Lalpan min hlang a ni zawk. Khawngaihna in tih nang. An sawi leh chuan tuna vang khawp mai. Kei ka ti thin a. Thuthlung thar meidil kal leh tur hi chu an kang na viau ang. An kal lohna dan hi anmahni ni lo Lalpan a ngaihtuah sak tlat alawm. Kan kal lohna dan tur hi keini ngaihtuah thei lo mahla Lalpan min ngaihtuah sak tlat. A ngaihtuah chauh a tawp lo, a thawn min thawh sak nghal. Pathian ropui rawh se. Kei heti ka ti thin a, Aizawl atang hian Champhai kirna a awm a, Lunglei lam kalna a awm a. Thawhtan kar atang khi chuan Lunglei lama kal zawng khi nuai sang thum kan pe ang ti ta se, Champhai kawng hi pin a ngai ka ring lo. Lunglei lamah kan liam zut zut mai. I meidil kawng hi har lo mah se khawngaih in a in van kawng a hawn sak che. Pathian ropui rawh se. I ni chu tak kal na chang la hre lo chu mak an thla tak a ni. Kan then pan thuthlung thar pawh meidil kal tur chu a salai hlir a tla tlak a ni. Pathian khawngaih avang ka nih ni ka ni ta. Tih hi a salai bera thlak tlak a ni a. Mahse khawngaihna avangin meidil kawng Pathian a tha sak tlat a ni. A la duh tawk lo. Tin, a khawngaihna mi pek chu thlawnin a awm lo a ti leh a. Chutiangin a khawngaihna ka chan chu ropui hle mahse ka chan Pathian khawngaihna chu a thlawnin a awm lo. Hei pawi sawi deuh a tha. Khawngaihna kan chan tawh chuan kan tih nun ve a ngai tih an awm a ni. Nung chiah lo chang ni awm tak. Vawi khat chu chanchin tha ruaipuia Evan ho hi a rualin kan thleng thin. Kan chawina ta thlenna kan haw kha ka thian pakhat nen kan haw hmasa a. U Ro, Pathian thu i sawi dun ang hming a ti. E, i sawi dun lo ang nang leh kei hi sawi dun tlak kan ni lo ka ti. Engah nge ka ti? A, sawi dun tlak kan ni lo ka tih kha duh tawk mai rawh. Ka ti a. A naktuk zanah mak deuh mai chu chawiin a ta kha kan pahnih bawkin kan lo va thleng hmasa leh a. A naktuk taiah chuan i sawi dun ang hming ti ta lo khan mi sawipui ta ringawt mai a. Thlarau Thianghlim hi kan ti vui thei tih i pawm em a ti. Pawm teh reng mai. Ka lukham a huh vek zan pawhin a awm asin. Pawi ka ti thei lutuk ka mittui tla hi ka ti. I ti vui theih chuan i ti nung thei mai lo mi? Ni leh si lo ve. Ti nung tur chuan Adama chanchin mizia keimah cham bang ela tling reng a. Ti nung tur lam zawng erawh chuan thu pek pakhat mah ka hmu lo. Nung sa min pek avangin ti vui suh min ti a ni. Ti lungngai suh, ti mit suh min ti a ni. Nung sa a vui thin. Nung a lungngai thin. Nung a mit thin a ni zawk. Ti nung tura thu pek i dawng a nih chuan i Bible ka la, ka Bible a inang lo tihna a ni mai. Ngaih mai a awm tak si, belhchian dawn lo Pathian thu kei ka hne tlat kei chu. Tun thleng thleng kha tiang pawh la thliar lo, rawng han bawl ve tlat mai chu. Tawk hi ka tihsak lutuk kei chu. A khawi nen pek chu thlawnin a awm lo tih hi e pawl a tih nun ni lo, nung a kawl zan, a kawl zia sawi nan. A thlawnin a awm lo a tih chu nung rawh nung rawh a tih vanga thlawn lo ni loin a khuaina chan kha mi nung a ni. Amah a kawltu be let thei, zir thei, thlamuan thei, tihlim thei Pathian ropui rawh se. Thuthlung thar ngatah ka rilte ka sawi thin. Thlarau Thianghlim tivui phawt lo chuan sualin kan khawih mai mai tawh ngai lovang. I awi ang chu chu. A rang em, a nung em. Thlarau Thianghlim tivui phawt leh tinung ngai phawt lo chu tenawm takin kan che mai mai dawn lo tlat. Mi hrilh hman tlat zel. A khuan in pek chu thlawn in awm lo. I tawng dan kha a chaltlai deuh lo maw? I tawng duh zawng kha a zahmawh deuh lo maw? I tawng dan kha a chapo deuh lo maw? Tan min ti hman zel. Inveng miah lo thusawi a e, Thlarau Thianghlim in a that loh zia min rawn hrilh lak loh si, lo sawi tawh lak loh si, vawi deuh tui mang lo deuh a sawi chhuah awl tak a ni. A thlawnin a awm lo tih ka duh hle mai kei chu. Ka duh tak tak a ni. Mahni deuha lehkha ka chhiar kha a ziaktu kha Evan a ni bawk a. Kei hi amah kha China mi a nia. A lum em mai tin thingtlang ah chawlh ka tum a ti. A ni Evan eh chanchin tha hriltu ka ni tih hriat ve leh khan min thleng duh der lo mai a. In khatah chaw ka ei thei a, in khatah ka riak thei a. Lalpa a tha em mai a, ka chawina tu nupa rei vak lo a, ka thu tlem te sawi an mit a meng ta a. An tui em em a, an tawngkam a leh an hawi herah pawh khan a hahdam nasa mai a. Mahse, khua a lo vawh leh tan tawh avang khan ka pianna khua ka haw san ta a. Amah chu ka pianna khua ka haw san tawh hnu rei vak lo ah khan khami ka chawina te nupa kha motor siam mian nia ti. Pa ber kha thlasik a zu in chi. Chawi dawn a zu dawm che ania. Tichuan dawhkanah chuan chawi dawn a zu a rawn inhung chhuak leh ta a. Khatia dawhkana chawi dawn a zu an hung chhuah leh hnu khan zu chanchin lam engmah hle ngai lo nia vang khan chawi dawn a tawngtai kha an tum a, a thei tlat lo mai ni. A tawngtai dawn thin a thei lo, an tawngtai leh dawn thin a thei lo. Thianni, engatinge aw a ngaihna ka van hre lo e. I kan mikhual pa Bible min rawn chhiah kha i va la mai rawh. I lo en teh ang, engtin nge Bible hian zu chungchang a sawi re re? a ti a. Tah chuan zu chungchang zawng tur chuan an keu an keu a. Bible chu leng lo lutuk an tia vang khan Bible in zu chungchang a ziahna kha an keu fuh thei lo. Tah chuan an keu fuh theih tak si lo avang khan an nu khan thian a, in phawt mai rawh. Ni dangah kan mikawl pa chu kan la zawt mai dawn nia ti. An tawngtai leh dawn thin a theih tlat lo mai. Thianni i zu um leh no kha tukverh ah thlak thla mai rawh a ti. A thlak thla a, an tawngtai leh tukah a kal ta chat chat mai a. Thawh tan a rawn her chhuak a, Sanghai khawpuia motor thawmhnaw lei turin pa ber a zin a. An mikhual chanchin thu hriltu nen khan intawk a ti bazar a. E thiana, i haw ta kha kei chu thlasik a zu inhmang ka ni a. Kan in leh mai dawn a, pua chuan zuk phal hlek lo a ti tlat mai a ni. Thlarau Thianghlim tih lam kha an sawi thiam lo. Pua chuan zuk phal hlek lo a, mahni ai lal sawina kha lo nia. Chanchin tha hriltu-ah khan unaupa pu a thu kha lo awi zel rawh aw ka ti e ti nghat a ni. Ka duh em em chu a khuaina mi pek hi a thlawnin chhandamna a chang mah la, thlawn lutuk tak maiin chang mah la, i chan tawh khuaina thlarau thianghlim ve thung kha chu a thlawnin a awm lo ve nia tih Pathian thu a ni. A khuaina mi pek chu thlawnin a awm lo tih Pathian thu tak a ni. A thlawnin a awm lo. Pathian thlarau pawhin a zilh ngai loh ringtu kan awm chuan a mak ngawt ang. A hunah min thlamuan zawngin, a huna zirin min ti thlabang eh min ti thlamuang zawngin, a huna zirin min zilh zawngin, min ti thianghlim zawngin a thlawnin a awm lo tih Pathian thu a ni. Chu taka la duh em em chu, chutia hnekin anmahni zawng zawng ai ka thawh rim zawk a. A thlawn chu sawi suh a tihna a ni. A hla lutuk a thlawn chu. Anmahni zawng zawng ai ka thawh rim zawk kha tih chu a pianthar hma a pianthar ho a sawi khan. Nimahse, chhuan chungchanga pawl a ropui zia a fiahna chu keimah in ka thawk lo. Khalai te kha chik deuh rawh aw. Keimah in tia chhiar kawr awl tak a ni. Keimah in ka thawk lo. Pathian khuaina ka nen a awm nen ti rawn awm khan a thawk zawk a ni. Ka ta tam chiah khan Paula Pathian thu thiam zia leh chhuan tur kawng a fimkhur zia a chiang ta. Anmahni zawng zawng ai ka thawh rim zawk kha tih chin chiah tawp chuan ehe Paula lam va lo thawk rim e kan ti ang a. Nimahsela keimah in ka thawk lo a tih nghat chuan chhuan loh tur chhuan a lo hlau hle mai a. Pathian khuaina ka nen awm nen ti rawn awm khan thawk zawk a ni. Ka han duai aw. Nun kan neih hnu chuan kan ti ve lam a ni. Tih te chu Paula theology pawn lam a ni. An ziah belh leh te nih ngawt loh chuan a la awm hrih lo. Pathian khuaina chuan a thawk zawk tlat mai ni. Pathian khuaina ka hnena awm khan a thawk zawk a ni. Ka va han duh tak e aw, a chhuang apiang Lalpa chhuang rawh se tih pawh a tawngkam. Chhuang tur ve ka nih chuan ka chak lohna te ram lo chu chhuang ka chhuang lo ang pawh a tawngkam. Kei erawh chuan Krista Kraws chauh lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu ka va tum a. Ka ngaihtuah neuh neuh thin a, aw Pathian thu hi kan puang theuh a, chhuan tur neiin Pathian thu kan puang a, Pathian kan chhuang kan ti na a, Pathian chauh piah ramah mahni thil ti chhuang te hi engzat tak awm tawh maw? Pathian khawngaihin a ka nen a awm nen tur a awm khan a thawk zawk a ni. An chik ve mah teh Pathian thu hi. Nun kan neih tawh chuan tih ai chuan nun kan neih hnuah pawh tih hi. Thuthlung thar lehkha thawn i en la. Tum hluiah chuan Genesis i en chuan engkim bul chu Pathian a ni tih min hrilh a. Mosia lehkhabu panga i en zui chuan engkim bul Pathian chuan bawhchhe tawh mihring leh thil siam tin reng hi khawiin an um zui tih a hrilh ang cheng a. Zawlreite lehkhabu i siar thlen chiah chuan bawhchhe tawh mihring an che dawng khawvel hi Lalpa in a en zui zia. Bawhchhe tawh mihring te nen a Messiah pek a thiam thu zawlreiten engti kawng maw tan an puang theuh a. Chanchin tha pali kan chhiar chiah chuan zawlreite tiam lawk Messiah chu kan zing a lo awm ta. Kan sawi deuh lo lo aw. Lehkha thawn i chhiar thlen chiah chuan kan zing a lo awm Messiah chu thihna hnein a tho leh a, thlarauin kan chhungah a lo chen ta a ti daih mai. Hmar a hrim chan lai Isua leh vawiina kan biak Isua hi a inang reng tih kha chatuan dik mah se kan chan hi kan van nei bik. Anni chu Isua hnenah an kal a, tuna ringtu chu ka hnenah Isua kal zel reng. Hmanah chuan a sangha tih pun, a changper tih pun an va ei a, kal ve lo tan ei chi a ni lo. Tunah chuan a tih pun ei pha awm lo mah ila, a ti pungtu nen kan haw thei tlat. Chhim leh hmar a haw darh vek mah ila, Isua tan zawk kan awm thei lo. Ringtu dik tak Isua hawn thei lo, awm lo bik kan awm thei lo. Khawvel thil tina mi keimah Isua awm thlarauin tih rualin kan au thei tlat. Chuti khawp chuan kan ni hlawh a ni. Nun ka neih tawh hnu hi chuan ti suh, nun nei tawh mah ala ti rawh. Nun ka neih tawh hnu pawh hian van kai nana a chhandamna changin chhandam chhen chu ngai tawh lo in awm mah ila. Amah rawngbâwl tur a ma kohna phu a nung tur erawh chuan amah bak hi mamawh kan nei lo. Amah lo chu pakhat mah a mi kohna phu a nun theihna kan nei. Tichuan lehkha thawn lam i en chuan Korinth thawn kan bung 12 en chuan thlarau lam thil pek a hrilh ang che. Thlarau thil pek chu tihdan theihna te, thil mak tih theihna te, tawng hrang hranga thusawi theihna te, tawng hriat loh hrilhfiah theihna te a rawn ti chat chat ang a. A ka Kristian nun ho nanah mai ni loin ama tana min kohna phuarawng kan lo bawl ve nana Lalpa min pek a ni. Piangthar tawh mah la e, pek loh tan chuan pawng tih chian lo thlarau lam thil hi. Dam lo tih dam te duh mai la e, a pek loh tan chuan har deuh mai a ni. Thlarau rah ve tum erawh chu hmangaihna te, remna te, hlimna te, thatna te, thunuairawlna te, rinawmna te, insum theihna te ti a. A nihna takah chuan zir chiang mang mang rawh. Thlarau rai rawngbawlna lam a kawk lang. Nun hona tura Lalpa Pathian ram min koh dana rah chhuah tur atan min pek a ni. Tak takah chuan i hmelma hmangaih rawh te, thlarau ral chu hmangaihna te, rinawmna te, ngilneihna te, thunuairawhna te tih hi e. Neih kan nei lo a ni lo, kan neih sai a zing a bul vek. Kei ka ti thin a, hetiang te hi kan fan hre har e aw. Ka inhmangaih tawn dial dial tur a ni tih te chu a thu chuan a awl lutuk. Inhmangaih a tul lai tak tak hunah hi chuan e thisen zawmpui pawhin mahni tluk chuan kan hmangaih hlei thei lo a nia. Pa pakhatin tual that tur hi chuan mahni chauh pawhin kan tam mah mah a ni a ti ang deuh. A tawp khawh a harsatna kan thlen chuan e kan thisen zawmpui pawh a hnawk lek lek a nia. Zep tur a awm lo heti kan chiang vek a ni. Hmanah Sari hnenah Lalpa in fa pek a tiam a. Sari chuan a lo hre pha a, a rilru in a nui a ti ngat a ni. Sari hi kan lo tluk lo lutuk. Sari chuan a thu hriat leh ama chak taksa chakna an khai khin a, lawm a hnehin thil nuihzat thlak a chhuak daih a ni. I hmelma hmangaih rawh min ti a, min ti alawm hei ka inhmangaih a ngai kan ti tlat mai a. Zeh miah suh. Sari thi hul he hria Pathian hian a chin pawh hria. Beisei awm hnenah thu a tiam lo. Beisei tur awm tawh miah lo Sari hnenah thu a tiam a, Sari a nuihza reng a ni. Mahse Lalpa in te a tih kha Abraham a ti heta hi ka awm e. Hun ruatah ka lo kal reng a, Sarin fapa hring tawng ka ti kha engah nge nuihzat mai ni? Pathian tan thil reh reh harsa lutuk kan ni. Sari tan chuan fiamthu thawh tuang lek ni mah ila ka tan a har chuang lo asin a tih na a ni. I hmelma hma erawh min an ti a, nuihzat na chang pawh kan hre lo. Kan at zia hi a tak kan ni. I hmel leh lam amin chuan lehlam pawh dawh rawh a ti leh a, Lalpa ka dawh theihna neih sa hi lehlam dawh nan chuan a thi a hul tawh tihna chang hriat pawh an awm lo. Lehlam dawh nan chuan ka ching tihna chang hriat pawh an awm lo. Kan theih lo min phur rawng ti ngam pawh zuk awm a pulpit ah hian a aia zahthlak kei chuan hriat ka nei tawh lo. Ka nei lo tak meuh. I theih tawk phut che sala Isua i mamawh zui tawh lo tih ka hrilh ngam che. Thuthlung tar theology pawh a ni lo hrim hrim. Kan theih miah lo min phut tu hian van atanga min en thlak a tum lo. Chhungrilah min nun sak a tum tlat a min chen chilh a ni zawk e. Pathian ropui rawh se. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thunuai rawhna te ti chat chat a van a hman ngai awm tawh miah lo. I neihsa tling ni se thlarau rah a pe lo ang che. A rah chauh min pe lo, rah thei thlarau min pe ni zawk e. Pathian ropui zawl zel rawh se. A rah duh dan ber pawh Lalpa ka thei thlawt lo tih a rah duh dan ber a ni. I theih ve na a rah lo ang ka hrilh ngam che. I ta leh ka ta erawh i chuh hmanah pawh ka dawh tawh che a, i ti leh a, hmanah pawh ka ngaidam i ti leh a, chutah i ti leh a kan ti zel a. A tawpah phei chuan ka ngam lo min ti tak tak a ni maw? Kan ti leh mai. Kan lo dawh a ni lo, kan lo khawl khawm lek a ni. Kei ka ti tak tak a hrilh. Heti tak hian kan Kristian a rei ve tawh a, hetiang pawh hmu lo vawiin kan thleng te chu a lungchhiat thlak deuh lo maw? Tawh a. Kei hi eng ka ti nge tih pawh a hun ve deuh tawh lo maw? Hmelma hmangaih tur chuan ka neih sapianpui hmangaihna hi chu a thiahul chiang a ni. Hmelmama chu dah tha rawh, en mai huat zawng te kan nei tlat a ni mihring hi. In nei ve ngai emaw? Kan pawi sawi lem si lo, an hawi her kan nei tlat te. An kal dan mai pawh kan huat tlat te. Hmelma phei chu a hla em mai. Mahse Pathian tan thil reng reng harsa lutuk kan ni. Pathian ropui rawh se. Thlarau kan chhungril a cheng tur hi a inhre sa tlat Isua hian. Thlarau rah erawh chu tih hi A mi kohna phua kan nun theih nan Thlarau rah tih erawh chu rawngbâwl tura min kohna zawnah bâwl tura koh bik te hnenah thil pek an ni. Tunah pawn chik chiang rawh. Thu hrilhna Lalpan a hman em em, mi tihdam theihna keng lem si lo te awm thei. Mi tihdam theihna a pek em em, Thlaraua thu hrilhna a tha vak si lo te awm thei. Tawng hrang hranga thusawi thei an awm a, Mizo tawng piah lam sawi thei der lo te khan awm an ni. Harsa tak an ni. Kei te a chang chuan kawl tawng thusawi thei te ka chak a ni. Mahse ka chang miau si lo. Ka mamawh tawk hi chu ka tawng ve thei mai a. A han zin hla deuh pawh a ni la, an tawng pawh chuti tak a bo ka ni lo. Kawl tawng a Pathian thusawi erawh chu a tin ka tin chhin thei miah lo. Tawng hrang hranga thusawi theihna pawhin Lalpa in mi bik tan a pek a ni. Duh duh atan a ni lo, ama ropui nan a hman vek chi. Pathian ropui rawh se. Mithi te kai tho ula tia lawm va ti dawk teh. I kai tho chuang lo mai thei ni. Dam lo ti dam ula tia lawm. A ti chu ti e mahse ti dam theihna a pek lo tan chuan pawng tih chi a ni lo. Kan thian pawn dam lo kan tawngtai a, kan amen tak tak hmain a lo liam der mai a. Beidawng thlak tak a ni. Khatiang te kha engtiang thil awm mai mai thei daih a ni. Thenkhat hnenah tihdam theihna te, thenkhat hnenah thuhril theihna te, thenkhat hnenah tawng dang danga thusawi theihna te, thlarau ral erawh chu hmangaihna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, hlimna te, remna te, chung zawng zawng chu vanah hmanna tur a awm tawh lo. Kei ka rilru tak tak ka ni, nangni a peng te in ni. Ka duh em mai, peng a lawm grep hi lo rah hrep le. Isua khi Isua a rah tum lo, a peng te hian rah chhuah tum a ni zawk. A peng rah tu a ni lo a rahna a ni ngai e. Kei leh nang hi rah tur kan ni lo, thlarau in rah nan min hmang a ni chauh zawk. Keimah in ka thawk lo, Pathian khawngaihna ka nen a awm khan a thawk zawk a ni. Chutichuan kei nin khati khan kan hril thin a, nang nin khati khan i ring bawk a, tih Pathian thu dik. tak a ni. Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.